Tun thla ni 21 thleng awh tur horticulture fair chu vawiin khan horticulture minister professor Lalnilawman Aijal club park ah a hawng a he fair ah hian thei thlai pangpar leh a kaihhnawih hrang hrang process ahh food nen a vaiin stall 2 2 a awm a horticulture fair hawnna inkhawmah hian best horticulture farmer lawmman mi sawm hnenah hlan a ni bawk a ni. Horticulture department hian kum 2012 atangin horticulture fair hi a buatsaih tan tawh a covid 19 avangin kum 2020 leh 2021 ah te buatsaih theih a ni lova hemi kum tih lovah hi chuanin kum 2022 atang khan kum tin a buatsaih thin a ni tun tumah hian pangpar zawrhna stall 30 thei tiak zawrhna stall 55 pot zawrhna stall 9 lei tha lam chi zawrhna stall 3 thei tui leh pickle lam chi te zawrhna stall 5 a vaiin stall 2 2 a awm a ni. Department lamin an chhinchhiah danin kum 2012 a horticulture fair hmasa ber atanga kum kalta 2023 thleng khan stall neitu ten horticulture fair atanga an hlawh chhuah tawh zat chu cheng nuai 319 singli 6 6 a ni a kum 2022 ah stall 57 awmin stall hrang hrang te sum hmuh chhuah belhkhawm chu cheng nuai 17 singthum sangkua 3 6 a ni a kum 2023 ah stall 75 awmin an sum hmuh cheng nuai 22 singkua 367 a ni a kum 2024 ah stall 70 awmin an sum hmuh cheng nuai 12 singli sangsarih 142 a ni a kum 2025 ah stall 84 awmin an sum hmuh cheng nuai 17 singthum sangkhat 30 a ni kum 2026 ah stall 3 awmin an sum hmuh cheng nuai 34 singthum sangruk 520 a ni a kum 2027 ah chuan stall 140 ten cheng nuai 45 singkua sangsarih 415 an hmu chhuak a kum 2028 ah stall 72 awmin cheng nuai 44 singkua sangli 60 an hmu chhuak a kum 2029 ah stall 219 awmin an sum hmuh chu cheng nuai 66 singli sangkhat 330 a ni a kum 2020 leh 2021 ah covid 19 awangin fair buatsaih a ni lova kum 2022 ah stall 72 awmin an sum hmuh cheng nuai 24 188 a ni a horticulture fair hnuhnung ber kum 2023 ah stall 77 awmin an sum hmuh belhkhawm chu cheng nuai 33 singruk sangthum 248 leh pariat a tling a ni. Horticulture fair ah hianin hei kan hmuh ang hian Aijal club park chuan hnuai lamah hianin district hrang hrang te stall a awm a thei leh thlai chi hrang hrang te a rah te leh a thenkhat chu a chi te a tiak te pawh a awm hlawm a hei hi Champhai district stall a ni a hei kan hmuh ang hian heng hi grape atanga siam te kha an ni hlawm a hei hi Hnahthial district a ni a hei ah thei rah leh thlai rah leh a ih a tui a in chi thlai leh thei atanga siam te bakah hianin hei hnuai lamah hianin ah kan la hmuh zen zen loh ang chi pawh kha a awm a hei tuna kan hmuh lai hi telhawng a ni a tunlai thangthar zingah chuanin telhawng ah tiang anga a taka la hmu lo pawh hi tam tak kan awm awm e hei hi telhawng a ni ahh helamah hianin hei mau hmanga thil siam chi hrang hrang an lo pho chhuak ve thung a hei mau hriat te a ni a heng hi. Heng hi mau atanga siam tho agarbati stick tih te kha an ni a. Heng hi hei mau chi hrang hrang a chi an ni mau chi a ni heng ho hi. Heng te pawh hi mau leh meihawl leh ah khang vel atanga thil siam chi hrang hrang kha an ni a. Heng te pawh hi mau chi a ni mau chi tho kha a ni a. Horticulture minister in stall hrang hrang te a tlawh kual vel mek a stall thenkhat ah ahh thil pek te an lo pe bawk a helai inkhai bawr thluah chung lama mi hi kuhva a ni. Chuan chung lam hian thlir ve leh thuak thuak a ila hei hi chuan chung lam a ni a. Diary a rawn ti ve leh chak mai sin kha. Awmzia chu maw kan hrilh fiang che diary chu maw ai khumtung rama mual hming a ni mai tiraw khumtung rama mual pakhat hming balhla that duh bikna an ti deuh kher em aw diary banana chips cheng sawmhnih man leh sawmthum man a awm a. Hei hei an chhun rawh hei hei hi al hang thak a inti aw chuan hei cheng sawmhnih man Cheng sawmhnih man a ni hei. Sanghnih sawmhnih pakhat a train maw in tan. Hei e ti hian hei flavor hran hran a awm a hei coconut flavor. Coconut flavor hi cheng sawmthum man a nia. Chuan hei hei onion purun sen onion flavor a ni ve leh thung a onion flavor hi cheng sawmthum man tho a ni dai rei aw a al hang Kim kim tih tawp hi a ni maw hei passion fruit passion fruit chu sap thei chuan hei hi orange atanga teng lo ni ve leh ta tiraw chuan hei hi sunhlu oil sunhlu oil a nih chu sunhlu hriak guava chu kawl thei a ni hei hi ka ka chiang ta lo a ni khawi atangin nge in hmuh a nih leh hei hi keih keih pui tiraw e ram ram rama a tual to ang chi chin chawp ni lovin aw. A ni ta heng hi sunhlu candy te a awm a tah hian khawmhma candy te chuan heng hi hei orange orange khawmhma aw serkawr an tih mai ang chi ho kha a nih hi a ni ta chuan kha kha eng maw hei hi sunhlu candy aw sunhlu candy hei ei chhin rawh u tia kan ei chhin ang. Ei ve sin rawh hei. Ah, thank you, thank you. A tui rap thau lutuk. An siam tui. A man pawh hi a to lo hlawm. Zahnih. Aw zahnih zahnih umm heng ho hi zahnih vek a ni ta tiraw a ni leh hei hi sanga a oil kha chu tlem in a hau tak deuh hlek lo aw. Umm sesawng lam atangin hei hi banana. Atanga siam banana aw revive siam danglam hi chu i organic banana supplement tui nena ei theih mai turin tui nena aw tui nena ei theih ei theih nghal tur hei hi a pure ni ta engmah tih danglam lo e hei hi aw a pure aw cake ah te chhang hei eng emaw velah te an hman thei maw aw chuan hei chu hei workout tan te enge hre naute tar chak lo te pawh an ei tar chak lo leh naute tan te pawh chuan hei hi a sweet Banana atanga siam balhla atanga siam tho tur aw a va tha ve aw tha dawn lutuk hei banana flour hi tha dawn lutuk a man pawh to lo ang reng rinaiin hei hi rawtuai a tha hle mai a rawtuai hetiang a intih te hi a. Helamah hian mango powder hei mango powder a nia hei chi hrang hrang chingit chingit atanga siam tihna e chingit powder chuan engtia hman chi nge baiah atan te aw ei khatiang atan khan ni vek mai tihna a va tha ve kawh te bel pickle te pawh kan la hriat ngai lo a ni chuan mango a tha hle mai a. Hei tram um te banana chips te enga hei eng khap nge kha e thei hai aw kan ei chin ang a tui hmel lutuk hei um a tui ka rin aina man pawh to lo vel vek. Aw an mahni thar an mahni theihai thar atanga an siam a ni leh nghal a tha lutuk. Aw rawtuai bai hetia tih lum a ei theih nghal mai tiraw rawtuai rawtuai bai sa thin aw chuan a ni leh. Hei hi hei bamboo shoot a hang a hang a ni ta tiraw a va tha ve zawngṭah khang khang hu te pawh ei nghal mai thei. A tha hle mai a, Saisu bai thiam lo tan a va tha ve tiraw bai bai thiam lo tan tha lutuk hei. Enge hei enge phui hnam phui phui hnam te va ang ve. Phuina mi lo thut pui maw ka ti mai sin. Umm ei thei ang em a nih hi.